Thlirtu zawng zawng te FD Chhakchhuak YouTube channel atangin chibai kan buk leh vek cheu a. Vawiin hi May ni sarih kum 2025 nilai ni a ni a. Kan hma lawk zirtawp ni ah hian Satellite pakhatin khawvel a rawn sut tur thu kan hriat kha vawiin hian a chanchin tlem a zawng te kan rawn tarlang dawn a ni. Satellite pakhat kum 50 vela upa tawh chuan lei tuamtu boruak rawn sut langin khawvelah a rawn tla dawn a, mithiam rual ten a tlakna lai tur ngun taka an chhui danin latitude degree 52 north leh Latitude degree 52 south inkarah a ni dawn niin an sawi. He satellite hi Cosmos 482 a ni a, kum 1972 a Soviet Union hun laia Venus zir chiang tura an kah chhuah kha a ni a. Lei hipna atanga a thlawh chhuah hmain a khawlah dik lo a awm a, a thlawk chhuak zo ta lova. Hmun li ah keh darin hmun hnih te chu New Zealand chung zawnah boruakah a kang ral nghal a. A bak pahnih te chuan khawvel hi an helh kual ve ta a. Tunhnai khan mithiam ten an han chhui chiang a, khawvel a helna kawng chu a ngai rengah kal lovin a hniam zela lei lampang a pan zel niin an hmu chhuak ta a. Ngun takin an chhui zui nghal a. Chutia an chhuina ah chuan khawvelah a rawn tla dawn tih an hre thei ta a ni. Khawvel a rawn sut hun tur hi ni sawm zanah emaw ni sawm pakhat zing lamah emaw a ni dawn niin an sawi a ni. Hmun hrang hrang atangin astronomer ten a hun chhuia khawvela a rawn tlak hun tur hi May ni sawm emaw Ni 11 zing lamah emaw a nih ngei an ring a, Netherland Satellite Tracking Station a mi mithiam te chuan May ni sawmah khawvel tuamtu boruak a rawn su ang a, khawvelah a rawn tla lut nghal dawn a ni, an ti. Cosmos hi an siam dan phung rengah Venus tuamtu boruak a sut tlang hnuah pawh kang ral mai lova Venus leilungah tum tura siam a nih avangin Khawvel tuamtu boruak a rawn sut pawhin a kang ral dawn lova, amaherawh chu a tumna hmunah zawi muanga tum tir theitu tur parachute erawh chu a keh darhna lamah a kang chhe vek dawn niin an sawi. Chutiang chu a nih avangin khawvel a rawn sut hunah pawh muangchanga tlak tir theitu tur parachute kha a awm dawn loh avangin Nat takin khawvel hi a rawn su tura ngaih a ni a. He satellite khawvel rawn sutu tur hi a rih zawng chu mithiam ten an chhunna atangin tawn khat vel a rit niin an sawi a. Astronomer te chuan khawi laiah nge a rawn tlak dawn tih uluk takin an chhui zui nghal char char a. Astronomer Doctor Marco Longloff chuan latitude degree 52 north emaw Latitude degree 52 south inkarah te a rawn tla thei tur niin a sawi thung. Harvard University-a astronomer Jonathan McDowell chuan hlauhthawn tur lutuk a awm a rin loh thu a sawi ve thung a. Amaherawh chu hetiang hi ni mah sela, mihringin emaw in emaw a deng fuh a nih hlauh chuan a den fuhna laia mite tan chuan a vanduai thlak hle dawn a ni tih a sawi thung a ni. Tihchhiat a nei a, khawih pawi a nei a nih chuan a kap chhuaktu Russia sorkar mawhphurhna a ni ang a. Chawi tur a awm a nih pawhin Russia sorkar hian a chawi mai tur a ni tiin Jonathan McDowell chuan a sawi thung a ni. A rin dan chuan darkar khatah mel 10,000 leh 7,000 vela chakin lei tuamtu boruak a rawn su ang a. Lei tuamtu boruak chuan a speed chu zawn ti zawiin chumi hnuah chuan darkar khata mel za vela chakin khawvelah a rawn lut ang a ti. Vansang atangin car hi darkar khatah mel za atanga mel zahnih vela chakin rawn tla ta sela chu nen chuan a inang vel dawn a ni a ti. Thil tam tak a ti chhe hran lo vang a, a tlakna hmunah erawh chuan a insawh chhe hneh hle dawn niin a sawi thung. Hetiang thil hi khawvelah a vawi khat rawn thlenna tur a ni lova, kum 2024 khan smartphone tiat lek International Space Station atangin a them pakhat chuan khawvel tuamtu boruak a rawn su tawh a. Hei pawh hi kang ral lovin Florida-a in pakhat chungah a tla a, chu in chung chu a su pawp a, tumah hliam leh thi an awm lo niin hriat a ni. February thla khan Poland ramah SpaceX rocket a mi keh them pakhat chu zanah a lo ta tawh bawk a, Adams Buruk si chu zingah a han tho va, a huana thil tla chu a hmu a, police a hrilh nghal a, police ten ngun takin an chhui chian hnuah SpaceX rocket scan stage a ni tih an finfiah ta a, hemi tum pawh hian vanneih thlak takin mihring thi leh hliam an awm lo va, tihchhiat pawi em em pawh a nei hran lo niin an sawi. European Space Agency sin a sawi danin satellite chi hrang hrang hman tlak tawh loh te hi khawvel hela thlawk kual reng sang thum vel an awm tawh a, heng zinga thenkhat te hi chu nakinah chuan mihring tana hlauhawm leh khawvel tan pawha hlauhawm a la rawn thlen thei dawn niin an sawi. Heng satellite ke darh them te hi Makta duai 70 vel an awm tawh niin an hria a. Heng ho hian chak zet zetin khawvel hi an hel kual a. Darkar khatah kilometre 27,000 vela chakin an thlawk a. Lian vak lo pawh ni sela, satellite emaw International Space Station te pawh an han sut khan thil tam tak a tichhia a, khawl a tichhiat theih avangin mihringte tan hlauhawm em emin lang lo mah sela. Kan fimkhur tlan erawh a ngai em em a ni, an ti. Tuna satellite khawvel lo su tur pawh hi ngun taka an zir chian hnuah mihring chenna hmunah a tla lo tura ngaih a ni a. A kalkawng erawh chu engtik lai pawha inthlak reng thei a nih avangin kan fimkhur a ngai em em a, mihringin kan tuar miah lovang tih erawh chu sawi theih a ni lo thung a ni. Chutiang chu a nih avangin fimkhur taka he hun lo thleng tur hi kan hmachhawn a pawimawh dawn a. Tihchhiat pawi emaw tuartu an awm a, sum chawi ngaite a awm a nih erawh chuan a kap chhuaktu Russia sawrkhar mawhphurhna a sang hle dawn a ni.